Chibai vek ule. Nitin Isua nen min lo ngaihhlut sak a, lo ngaithla thin zawng zawng te chungah a hmasa in lawmthu kan lo sawi tak meuh meuh a ni. Nitin Isua nen tih program nizana thleng min hruai a, min tanpuitu Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Amah chauh chu kan innghahna leh kan rinchhan a ni si a. Tukin niza kan tlinna tukah hian thuchah kan ngaihthlak hmain hun rei lo te kan lo la lawk dawn a. Comment section lama Amen lo pe a, min lo support thin tu zawng zawng te kha kan ngaihlu em em cheu a. Tin, video kan lo upload apiang te hi Like tu kan tam poh leh midang tan hmuh a awlsam thei thin a, chuvangin kan lo like hian rawngbawlna pawimawh tak kan lo thawk ve reng thei a ni tih kan hre tlang dawn nia. Tukin chu video hmasa lamah te fak selna kan dawn zinga ropui leh hlu kan ti em em thenkhat Ka lo chhiar chhuak lawk duh a. Tunlai ka nuna ka mamawh em em thin, engtia tih tur nge tih ka hriat miah loh ho te in daily devotion tawi te te hmang hian Pathianin chhanna min pe niin ka hria ka lawm tak zet Lalpan in rawngbawlna malsawm zel rawh se. Mary Jones. He thu hi zing tin ka ngaithla ziah, a tha, a ropui ka ti lutuk. Lo ti zel rawh u, rilru a hneh thei lutuk. Lalpan malsawm zel che u rawh se. Zam Zami. Ka mamawh tak a lo ni zel thei hi thil thleng palh a ni mawlh lo. Lalpan in channel hmang hian thlarau bo tam tak a chhan chhuak thei ngei ang. Awmpui. A van hlawk thlak thin em. Zingkar atanga mahni mamawh ngawih ngawih thu tha thu nung min fah thin hi Lalpan malsawm cheu rawh se. Laltlankima tlana. Kan nau pakhat thawhah avanga kan buai em em laiin nitin Isua nen kan ngaihthlak atangin kan harh chhuak a, Setana kan do dal ta a, kan tawngtai zawh chuan a thawhah chu a dam ta hmak a, vawiin thlengin vawikhat mah a awm leh tawh lo. Kan lawm tak zet a ni, Amawi Bethlehem. Khang comment zawng zawngah khan Lalpan ropuina zawng zawng chang rawh se. Awle, tunah chuan thuchah lam kan lo hawi tawh ang a, Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Luka, Bungli, Chang 43, Nimahsela, ani chuan an hnenah, Khaw dangah te pawh Pathian ram chanchin tha ka hril tur a ni. Chumi avang chuan tirh ka ni si a, a ti a. Vawiin hian Pathian Lalram thu kan ngaithla ho dawn a ni. Bible changa kan hmuh ang hian Isua he khawvela a lo kal chhan ber chu Pathian ram chanchin tha theh darh a ni. Isua khan Pathian Lalram chungchang a sawi hnem em em a, tehkhin thuah pawh Pathian Lalram chu hetiang hi a ni tiin vawi tam tak a sawi nghe nghe a ni. A zirtirte hnena tawngtai dan a zirtirah pawh chiang taka kan hmuh chu vana min an tih angin leia min ti rawh se tiin a zirtir a nih kha. Heng atangte hian chiang taka lang chu ringtuten thlen kan chak em em na Pathian Lalram natna leh lungngaihna awm tawh lohna hmun, hmangaihna a rorel a nihna hmun, sual reng rengin thuneihna a chan tawh lohna hmun hi nakina kan thih hnu lama kan chan chauh tur ni lovin tunah ngei hian kan dam lai ngei hian Isuan min pek a tum a, a zau thei ang bera a Lalram kan tih zauh hi a beisei tlat bawk a ni. Chuvang chu alawm, he khawvela Isua a lo kal lai pawh khan vanram a thleng ang kha he leia a thlen ve theih nan damlo te a rawn ti dam a, sual phuara awm te phelh sakin a zirtir te hnenah pawh damlo te ti dam ula, ramhuai te hnawt chhuak rawh u a tih ni. Unaute u, Isua thil tum hi i hre chiang tlat ang u. Tuna i nuna thil thleng kha Pathian Lalrama thleng mek nena inmil loh chuan Lal Isuan kan nuna thleng tura a duh angin kan nung lo tih inhrethiam ila, kan chanvo dik tak zawk Isuan min pek a tum hi. kan chan ngei theih nan Lalpan min pui ngei ang. Nang leh kei hi a Lalram tidarh tu atan min ruat tawh si a. Lungngaihna hunah thlamuanna, inhuatna hmunah hmangaihna, damlohna hmunah damna, Buaina hmunah remna, sualna hmunah felna kan thlen tir theih nan Thlarau Thianghlim thil tih theihna a thuam kan nih ngei ngei a ngai a ni. Pathian Lalram nena inmil lo thil a thlenna hmunah hian a van pawi tak tia lo en liam mai lovin Pathian Lalram a lo thlen nan i kut lo chu Lalpan kut dang a nei chuang lo tih hre rengin thlarau puihna hmangin ke i pen zel zawk ang u. Chutichuan nangni chu hetiang hian tawngtai rawh u, Kan Pa, vana mi, i hming zahawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vana an tih angin Lemin ti rawh se. Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Hmangaihna vangin ka lawm a, hmangaih vangin.